tunchuma kan en ho tor chu mei chelo tak pakhatin an skula mi pa tu po achai thluk dan le engting e thil ain herdang lam thei dan chung chang ani nula mel thatak ramona an skula lar berle chelo ber mai chu an skula mi pa to phot chuan ngai zon an chak em vek maya chungzinga chuan endia tilvia nikha chu an party na ramona chu be ma du tatlat mai ma se biak ringot po chu angam hlul silo ma se thian pakhat silvia chuan endi chu fui phurin mani in ring tok tur chuan an fui kwal vela atlak tir pop bok chuta silvia chuan ramona chu pannain walam pui turin endia chu ti a awai sen na zong som khomin endia chu ramona bula chuan avalam veta a ma se lam zeilo ema wang chuan ramona chuan lerwak lo chi ti thiamin alamang chuan alam pui veta zoka ma se an lam laklo lai chuan endia chuan toilet manangai ta thut rang takin chu lampan chuan atlan ngala ma se toilet chung drop taka wangle no ma failo taka lo omwang chuan ati tumpo ti lo chuan chhuah le me tuma kongka hongchia chu ramona loading reng nen chuan anin ma chon thut mai ma se mi sulnu chu ramona chuan ama sulnu emo atiang ti alo wang chuan endi chuan kongka chuan ramona chu dang bet tata chuti lai chuan mi pakha chu rang taka lutin mi sulnu chu endia sulnu ti in fiam thu tho nan an mangjui chia meya endia chu anui na shwai ho a atuka chuan party danga endia chu akal vele a ramona po awm vele nge a ramona chiante chuan ramona bula chuan endian adu ziale bialnu alanei ngai loti an thil chuan ramona chuan chumizan chu endia man pui tum thua soive sak bok ramona chuan endia chu pannaya lampuin pindan pakhata ashwai shangta a endia bula chuan he hun rei tak chung ilo ngak to ti kashia ti pa chuan athom no chu a phel tran tangala ma se endia chuan itna pakhat ma nei lovin he thil ti hi ka du lo chu ai chuan in kom hlima shiat chian chia mangai che ka du atia ma se ramona chuan nol ni a in shiai na thinrima achuak ta daya atuka chuan endia chuan a thian te chu shila ani chuan hun lutak abo pelti in an hau tanak nakloma adot le tang chuan fingto tura shilin Silvia an ramona adu vewanga Silvia chu ramona nailo tura tiphot turin an shil telboka achan chu ramona po chuan Silvia chu adu vedewa an cha thon soi telbok atuka chuan skula chuan endi chuan Silvia chu kalchilin ramona chu lo nai to lo tur chuan a shil thong maya ma se Silvia an alo nia le chuan anin chang chhota a chutia anin nia lai chuan ramona lo kalin endia laka phubalak na nipa in Silvia chu a fop ta sak mai Silvia chu athlang ti asoya sindanga chuan endia le anu chu summer vacation neiturin anzina an thlenna hotela anlu chuan endia chuan hotel receptionist ana mona chu amu rwal chuan mel tha tingal em maya a chanchin chu bartender zo chiangin ma se ni chuan ana mona chu nai lo tura du wangin puitling thlima achang thin ti asoya ma se chu ti chungpo chuan endia chuan ana mona chu komngei tumin alabek bor thawa azei lo lutuk chu ana mona chuan alo lom emema chumi zan chuan bicha in mu puya asom ta hialani bichan in mu chuan endia chuan bartender thil soi chungchang chu zo chianga ana mona chuan chu pa chuan abem thin thule anol tak wanga dot phwa chop asoidar thin thu chu shil fe in an pani chuan in komin an chanchin te anin shil chhodun zela chuta ana mona chuan bialpa ani ti soin ma se endia chu a fo chak thua soi chuak ta phong maya ma se fo main endia chu azai masak angai ti tlata endia chu zain alam pa ta chiam maya chumi zo chuan in fopin anamona chuan endia chu aruma azuilu ta a zan khwa chuan hun nuam tak an mangdun ta ni atuk zinga chuan endia chu anu in kai thawin an chhuah hun to thua shil ngala an chhuah don chuan anamona chu amu mai lo wangin endia chuan a zong kwala pona lo thurenga mu chuan a pannaya anamona chuan tukin zing kara room atanga achuak lai khamin an lo mu a chu an hotel phallo thilani wangin an ha tanga an lo ban fil der to lo ni anamona chuan chu khwa chu chhuah san me tum tho soi chuan endia chuan kalbo lo tur chuan angen ngala ma se namona chuan abial panen chhuah san an tum tho soya an pani chuan anin chen sangta ani an ho konga chuan endia chuan ramona ne na tanga message dongin Silvia an asoi sak thoron chila endia chu aum na zotin
abulakal ngal vat turin ron ti a India vatlen chuan Ramona lo thu sop noi mai ataksa aliam neu nei chu amungal thoya India chuan abial nu anamuna chungchang chu Ramona shilvi a mase Ramona chuan chuan nula phone number po chu nei lo wang chuan afiam thu mai me angai saka alo la thu tak du lo chu chuan India chu ti thin rimin nanghim hei che swal takini kamamo lo che ti paina chhuah san ta deya sin dang lo lang le in India mel him lo tak anuina mu chuan anamuna chu beturina ti a mase number taknyal po ani lo wang chuan social media tanga biak thei be se na zong ta chiama amu thei chuang lo mase tho na thin hotel atang chuan anamuna number chu nei thei ta hlawa kol ngalin ama mutura akal tum thu shilin ani chu alokal vengem ti azota anamuna po chuan in mu chu lo rem ti ve maya chumi zan chuan klapa anin muta a an lam dun tak nu chuan washroom lama an pani chuan nu dunin thlipui atle ta ni mase thlipui tle laklo lai tak chuan security guard in ron ti buain chuak turin ron ti a India chu anek nge anamuna chuan India mai chu ade saka chuti lai chuan India chuan anamuna ne na chuan an pani ingkar chu engtika nge abial pa shil don te zo chuan anamuna chuan abial pa chu mi ho satakani thule anin kar thu chu ashil theilo thute abial pa bula chuan chen shi aladu te soi tamaya India chu rirunna takina chuak ta a atuka chuan skula chuan India le athian pa thudun chu an classmate te chuan fiamin India chu deu so tak takin an tong khuma Ramona chuan nolani le chu shom ti in India chu toy ni ti in do ta lo the dara India chuan thudik soi tum ngal po chuan tu manan oi sak du lo rirunna takin India chuan athian nu karla bula chuan in kim chu soya karla hi ain bun ro na ber athian thatakani chutian ti lai chuan an pani chuan in nei zelin thlipui tle mai ni lo lir nge ngya la thlengta ani atuk zinga than har chuan a thian pa pakhat chu pindana lo omrenga chupa chuan tuna tang chuan kalat thi deu chengai nangne na kanin komwang hian kan skula mei chawin toya momin ti vek to alo tingal borbor maya India thinrim chuan Ramonai laka phubalak nge chu tum het ta burmai India chuan alandan chu thlak danglam ta hok maya ama a chut mel dawalang kha tuna chuan tlangwal mel thale chelo tak alo nita an skula mei chain an mu chuan an start ta hlom em maya Ramonai po abang chuang lo Ramonai chu panhnai ngal chatin India chuan katan chuan mei che mel thaber le chelo ber ilani ati chuan Ramona chu lai cheta derin India chu afaklet ve ta chiama India chuan tlaya in mu puya som chuan Ramona chuan lorem tingalin anin fop zuita a chumini tang chuan skula chuan an pani chuan anin nai chhota zelani India chu karla bula kalin anin kara lir ngeng thleng kha thengil mak a rotin chan thatak ni zui chu thazo ka ti a karla po chuan lo pompui hle bok India chuan Sylvia laka phubala ka tum le ta a athian te puina in Sylvia ming chuan karla i lekha tur le pangpar chu adokana an hu chi a lekha chuan karla kabial nu ini duangem from Sylvia ti alowin ziaka chumi mu chuan karla chu hlim hle maya Valentine's Day aloni kherbok nen phur takin karla chu pangpar keng chung chuan Sylvia thutna lampan chuan akala Sylvia bula chuan Sylvia voina tang chuan in ngai zong kan nita o ibial nu chu kani do ti in mai chana chang tamaya Sylvia maktilu tuk chuan eng thu loi lo nge isoi nang hi tuin nge du se ti in alo aw khum ta chia meya karla thinrim cho so sang na salhia an classmate te ma chuan Sylvia chu pangpar chuan vovak vakin alu chuan anara ato sakta thoi maya Sylvia chu alet thal ngal der mai midang chuan Sylvia chu an lo nui so chiam boka Endi chuan Ramona chu chumizana data chhuah puita na soma Ramona chu nal takin ein cheya India chuan lighthouse a shwain a thinlung tak tak chuan India chuan chumi tum chuan Ramona chu akom ve a alhim lo pianga chumi muna akal thin thu chu soin mase tun tuma chuan ilo tel ve ta ni hi nang hi ka khovel zim te a mei chemoi berini ti in ka mangai che ti a India thu soi chuan Ramona thinlung chu ne le a Ramona chuan nangina min kherle min mangai ang hian tu man min la kherin min la mangai ngai lo ati a India chuan Ramona chu anin lamariak turina som ta a mase Ramona chuan be se nei ti sha in anara
India chu mi padang ang thonia shat wangin aril ru chu anai na nwal ta hle maya masi India chuan midang ang kani lo zia chu isha chian kha ti a India ti na chuan anle dun tange nge a India chuan Ramona chu omsinei takin khoi chhotanin afiam chhota vela Ramona chuan narhar ati ta hle mai aril ru le du na te chuan thununin India laka chuan atlom ta der maya mase anlu thuk chhodon ti chuan India chu top ta dai chuta India chuan kashil che kha mi padang ang kani lo he thili ti ka du lo ti a mase Ramona chu thinrimin tloma du lo ema wang chuan ma jok chuan ma la chhotran ne ta a chumi zan chuan an pani in kara chuan thlipui le lir ngeng a thleng kop ta chiamani chumi nuwa tang chuan an pani in kar chu apar moi chhota emema anin kar chu nge chhotial tiala Ramona limna chu India du berani maseni khatsu anom dun line India chuan anamona ne na tagin message sadong hlui mai message sa chuan to na tanga da kar khata ka pangpar ngai nat bernet minron muro in khwa ka om ti hi alo thona India chu atal boy de phatmana chuan lam siamin Ramona chu kalsan tangala India le anamona in mu chu anin fop ngal chot India chuan anin lama ashwaya anule anamona chu anin kom nge emema chutia lim takanom lai chuan Ramona call India chuan adonga ama mutura India kal lawang chuan Ramona chu alolom lo hle to lo ni Ramona in zanin chu pangpar miron kenanga yanga ti chuan India chuan zanin chu ka kezin chhuah pui ka ngaya kalo kal thei ka ring lo ti in a changa Ramona in ati lui tlat wang chuan India chuan call chu ada ta topa India ri ru chu boy ta hle mai Ramona nge anamona thanjok tur chu a hri thiam to lawa anuan soipui nya lama senu chuan advice mumal tak alo pi thei bik si lo India chuan riru siam filin Ramona chu kalsanin anamona chu thlang ta zoka chumi zan chuan anamona ruma chuan India chu lutin an pani inkara chuan thlipuya tlele ta ani zanlaya chuan India chuan Ramona message dongin pona ama muturin alo ti a India chu wachuak ve maya Ramona chuan alo fop ngala mase India chuan hunre tak chunga ma chu dule astar thin thu soin mase lakatang chuan himna tak tak amu ngai lo thu te chu soitlang ta veka Ramona chuan ariru thak sakatum nyala mase India chuan rilru thak du lovin in chunga chuan alu san ta dayani kum enga mozat aral nu chuan India chuan le khabu lotling takina ziaka a hausai na lar tol hemaya anamonai ne na anin karpo chu a thazui chhole bok nikhat chu India le Ramona te chuklapa anin mua hunrei tak nuwa in mule an ni wangin an mimal chanchin te chu anin zot luama Ramona chuan pasal huala nei to thule tlangwal ho satakani thua soya chumi nu lok chuan klapatang chuan an chuak duna Ramona chuan pasal hual chanchin chu soile in atira chuan fak luama masen huwa chuan anin kar chu thatlo thu soin endi anga ama kher tu le mangai tu chu ala ton le lo thu chu asoi chuak ta veka nangma nen khan lo in kop zokila thatur atia mase India chu anamuna ne na intex paringin chutia Ramona ina ti ta ka chuan a khongai thar ta hlea Ramona chuan India chu atilom ta deuh dewa kar chunga chuan an panhi bik in kara thlipui a tlele ta ani Indian in a thlen chuan anamuna chu mu tur lo om reng lo maya chuti lai tak chuan Ramona chuan message ron thona message a chuan Ramona chuan lim taka kom tir bik che ring em ni ateu lo maya ron ti a India chuan Ramona chuan ama zanan dan kha anamuna lo shil vek ti aman ta thuaya India chuan ama orisha in Ramona mutur khan kal lowila chuan lim takin anamuna nen kan la om sia o ati a sin chu manai huna letle in party zana Sylvia an Ramona betura afui phurzan khalo ni leta a mase India chuan Ramona beto lovin Sylvia chu maya anek ta sia Ramona ai chuan anamuna thlangchiang to ti ain sheta ani